Umm, zan ina kan thupui tur chu, kan sermon thupui tur chu beiseina nung tih a ni dawn a. Tichuanin kan chang, kan Bible chang innghahna tur chu Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang thum atanga chang nga hi a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a. Rochan chhe thei lo, bawlhhlawh kai lo, chuai thei lo vana intana khek chu hmuhna turin chhandamna Tun hnu tun hnuhnunga hun hnuhnunga lang tura peisa chu hmu turin rinna avangin Pathian thil tih theihna a ven chu in ni ti ni. Lalpan a thu kan zata malsawm rawh se. Kan sermon te kan inkhawm te hlanin Pathian hnen i lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu hei chakna reng nei lo te hnenah chakna nangin Krista ah min pe thin a. Zan inah pawh Lalpa chakna pakhat mah i thu nung a sawi tur hian chakna pakhat mah ka nei lo tih ka chiang hle mai. Mahse Thlarau Thianghlim chibai kan buk che a, Thlarau Thianghlim nangman thu min rawn sawi sakin kan thlarauah thu rawn sawi la, i thutak thunung lei leh van ral hnu pawh ral ve ngai lo tur thutak chu Lalpa keimahnia kan thlarauah thusawi nan rawn hmang rawh tiin i khawngaihna kan rawn ngen a ni. Thu sawi la i chhiahhlawh ten kan lo ngaithla ang e. Ropuina zawng zawng i ta ni rawh se. Heng hi kan nunna Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn thlen e. Amen. Umm. Beiseina nung hmu turin min hring leh a tih hi a thupui te pawh hian ziak lang ve ta ila. Beiseina nung maw? Khawvelah hian beiseina chi hrang hrang kan nei a. Keimahni nun, mahni nun theuh han in en ta ila, beiseina hi chi hrang hrangin nitin hian kan nunah kan nei a ni. Maw, enge sum leh pai hai luhna, hnazawn, eizawnna, kan hnathawhna atanga kan beisei te, maw, tun thlaah chuan heti chin hi ka ka goal ka achieve tur maw ka ka hlen chhuah tur te ti ta ila tiang khan kan nei thin a ni. Sumdawng tan pawn in luah man te dawr luah man te lo ngai a tiang khan khang zawng zawng ah khan in plan fel tak kha eh mi pangngai chin chuan kan nei vek thin a ni maw. Chu dam chhung khawsak lungkhamna kan tih taka chu eh mihring tam tak hianin kan plan ang, kan lo ngaihruat tawh ang, kan beisei ang a thlen loh ni ah hian innghahna atana Lal Isua Krista hmang lo te chu an awng rawp a, an tlu chhia a, sual lam kawngah an awn phah a. Tiang khan mi tam tak phei chu i inkhin buaina ah te, maw ram inchuhna ah te, in leh lo inchuhna ah te an luh phah a. Tiang khan innghahna atana Lal Isua Krista hmang lo, lungpui tak Isua Krista hmang lo te chu an beidawng thin a ni. Chu chu mihring atanga chhuak beiseina kha chuan thlen chin a lo nei tlat mai nih chu. Chu mihring atanga chhuak thlen chin nei mihring atanga chhuak beiseina chu i nei tawh lovang u kan ti lam a ni lova zan inah hian. He Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat ami kan hmuh beiseina nung a rawn tih taka hi engtia neih chi nge tih hi zaninah hian Pathian Thlarau Thianghlim chakna ringin sawi kan tum dawn a ni. Tichuan, helaiah hian engtin nge tih kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se a rawn tia. Helai te hi hemi a rawn Lali Pathian a rawn chawimawi hmasakna a rawn a greetings a hi a ropui ka tia. Lal Isua Krista ah hian kawmah awm lova i awm seng chuan kan Lalpa kan Lalpa Isua Krista kawma Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se tih ni ta seng chuan Pa a ni bawk a, Pathian a ni bawk tih khanin a lak luh theih dawn a ni. Nimahsela, helaiah hian kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se tia lam tur a ni tlat a. Sap tawng Bible lam pawh kan en a, kan keu a, tah chuan tuna kan lam dan zawk a kha, Krista, Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se tihna zawk a lo ni tih kha Kan rilru a awm ta se, Lal Isua Krista kha Pathian a ni tel avem ni? ti ta ila, ni love, ni lo love, a ni reng bawk mahse, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Maw Pathian pakhata minung pathum awm tih lai te kha keini Bible a kan hmuh dan a ni tih kha chiangin ka hria a, kha kha tumah va hnial kalh tum lam ni lovin ka rawn thai lang lawk a nih chu. Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin tih rawn sawi zawm leh ta a ni. Eng khawngaihna nge? He khawngaihna hi eng nge lo ni reng reng tih hi kan rilru ah lang ta se ngaihtuah ta ila. Khawngaihna kan tih hi Lal Isua Krista thihna leh thawhlehna hi eng nge lo awmzia reng reng, eng nge lo nih reng reng tih hi kan hriat a ngai a. Eden bawk ah lut leh hmasa ta ila, Eden-ah bawhchhiatna a awm hmasa a maw? Eden bawhchhiatna awm hma hian Lucifer-a ah khan maw cherub hriak thih i ni a tia. Ezekiel-a bung 28 ah chuan vengtu cherub hriak thih i ni a tia kha pa kha lunghlu chikua in a cheimawi a, lunghlu chikua a an cheimawina kha enge kan tih chuan Galatia bung nga chang 22 ah thlarau rah chikua a lo ni chiah a. Isai ziakah kan en chuan lehkhabu chu en ula, keu rawh u, a chhungah chuan kawppui nei lo pakhat mah awm lovang ka thu chuan a ti nih chu. Chuvang chuan a lo kawppui Ezekiel bung 28 a thlar lunghlu chikua a an cheimawina khan thuthlung thar lama kawppuia chu Galatia bunga chang 22 ah thlarau rah chi kua chiah chiah lo awm a. Thlarau rah chu tu rah nge kan tih chuan thlarau thianghlim rah a ni ta mai a, keimahni a awm lo lang tur, ringtute a lo lang tur thlarau rah chi kua. Chuan a nih leh thlarau thianghlim chu khawi mi nge kan tih leh chuan Pa leh Fapa ta thlarau thianghlim lo chhuak an rawn tirh a kha ni ta a ni. Chu chu vawiinah hian Chu Thlarau Thianghlim zarah chuan chu Pathian khawngaihna chu kan lo hrethiam thei ta a ni. Chu khawngaihna ah chuan Eden bawhchhiatna awm hma a Lucifer-a mizia, Satan mizia, amah ah i mawi famkim ngei siam a i awm ni ata nangmah a khawlohna a awm hma reng zawng a ti. Amah a khawlohna a awm hma kha chuan a mawi famkim tu mithmuh ah Pathian mithmuh ah a mawi famkim a ni. Maw, a mawi famkimna chhan chu an thuamna kha Isua thuam a ni tlat mai nih chu. Chu an thuamna Isua thuam avang chuan a mawi i mawina avanga lo chawpawin a rawn ti chiah ta Ezekiel bung 28 kan chhiar chuan chang 11 atanga chang 19 inkarah khan a inziak a. Chuan chutah chuan A mawina chu tunge a ni ta nih chu? A mawina chu Isua a nia, chu chu a chapopui ta. Chu chu Isaia bung 14 chang 12 ah kan hmuh leh chuan over parh zing lam fapa rawn ti ta a ni. Lucifer tih hi chu King James Bible ah chiah kan hmu a hming hi. Tichuan over parh zing lam fapa engatinge van ata i tlak tak chu le? Engtizia nge hnam tin ti tlawmtu? Engtizia nge lei a sahthlak a i awm tak chu le? A rawn ti chiah ta. Van atanga an paihthlakna chhan a kha. I rilru ah chuan tiin a rawn sawi zawm tlat mai nih chu. I rilru ah chuan vanah ka chhavang a, Pathian arsi te chung lamah ka lal thut phah ka chawi sang ang a, inkhawmna tlang hmar tawp reng tawh mah te khian ka thu ang a, chhum aia sang zawk ah te khian ka chhavang a, chung nung berah ang maiin ka awm ang i tih thin vei nen khan a rawn ti a ni. Tichuan a future a rawn sawi ta, khuarkhurum Seol ah khuarkhurum tawp reng tah te chuan paihthlak in i la awm dawn si ti. Helai hian sawi lan Tha a ka hriat chu i future i past ti ti zawk teh ang i i i hun kal tawh a i hun kal tawh a i ril i thil lo tih sual tawh leh thil tha lo tak tak i lo tih tawh te hmang khan sual in a rawn bei dawn che chumi hunah chuan Setana future hi lo hrilh thin rawh. I nunhlui kha i siam tha thei tawh lo. Chuvangin Pathianin tun hun hi pe che chuvangin sap tawngah pawh present a tihna chhan kha a ni ta. I pass hmanga thiam loh chan tir che leh inkil tawih tir che tum a nih chuan chu hunah chuan Satan kal bo rawh. I future ah khan nakinah khuar khurumah Seol Seol ah khuar khurum tawp retah paithlakin i awm dawn tiin Lal Isua hmingin Hnehna i lo puang thin dawn nia tih kha zaninah hian kan sawi lut zeuh a. Tichuan chu bawhchhe pa, Pathian laka bawhchhe hmasa bertu chu Lucifer-a a nia, Johana lehkhathawn pakhatna bung thum chang riatah. Diabola chu a tir ata thil a ti sual si a ti. A tir ata tual that a ti bawk a, chanchin tha Johana ziak bung riat chang 44 ah. A tir ata tual that, a tir ata thil ti sualtu tu lakah Pathian laka thil tisual hmasa ber chu Lucifer-a kan tih, Setana, Diabola kan tih hi ni ta a ni. A hma chuan vengtu cherub hriak thih a ni. Nimahsela, vengtu cherub-in a hnawt chhuak che a ti. A post kha midangin an rawn luah lan, van tirhkoh dangin an luah lan a, a luah lantu hmang chuan Pathianin a hnawt chhuak ta di ang chhung atang khan. Tichuan chu pa an an paithlak tak a chu Eden-ah khan maw mihring te kha hmeichhia a rawn thlem a ni. Adama leh Evi. Maw Adama hnenah thuthlung thupek a pe a, maw thupek a pe a Pathianin. Huan lai taka thing awm rah, a chhia leh a tha hriatna thing rah erawh hi chu i ei tur a ni lo, i ei chuan i ei ni la lain i thi ngei tur a ni tiin thu a pe a, a ti a. Chu thupek chu hmeichhia kha rulin a bum tak avangin An lo bawhchhe ta a, Adama chuan ama duhthuin a nupui kut ata a la a, a ei a. Maw, Adama chu lo la kal leh tur a nen tih khin na ni a tih avangin Bible-in maw Kimkima khan lo ngaithla chiang sela, Adama chu lo la kal leh tur a nen tih khin na ni tih kha a ni ta a ni. Lo la kal leh tura chu tunge kan tih chuan Lal Isua Krista hi a ni ta a ni. Maw, Lal Isua Krista nen Adama kha a tehkhin si chuan Lal Isua Krista kha engtin nge Philippi bung bung hnih chang thum chhovah khan he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se. Ani zawngin Pathian anga awm a Pathian tluk a awm chu thil thlak hlelh leh theiah a ruat lova. Maw, bawi anga insiamin mihringte anga lo piang a, Thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta Kraws a thihna ngei chu tih kha a ni ta a ni. Maw a duhthlanna ngeiin vana a thianghlim e a thianghlim e tih an fak nin loh Isua Krista kha mihring te angin a rawn insiam a, a rawn inphah hniam ta zawk a. Chu rilru ngei chu ama duhthlanna in mi sual reng reng hre lo chu sualah siamin a awm a ti Bible in. Chu chu Adama pawh kha sual reng reng hre lo kha ama duhthlanna in a nupui kha Suala a rawn tlukpui a, Isua pawn a kohhran hote maw min tlanna turin sual reng reng hre lo kha sualah siamin a rawn awm ta a ni. Chuan Adama nak ru tangin a nupui Evi an la chhuak a, Lal Isua Krista Kraws-ah nak atangin thisen leh tui lo chhuak chuan vawiinah a kohhran hote min lo hring thar leh ta Pa thinlungah. Chu chu kan dam chhan a ni ta a ni. Adama leh Isua Krista, Adama hmasa, Adama hnung kha maw kha kha kan damna a lo ni ta a nih chu Isua thisen kha. Chu chu kan sawi hmasakna chhan chu e Eden bawhchhiatna atanga Pathian thupek kan lo bawhchhia anchhia kan dawng tawh a. Chu anchhia ngei chu Lal Isua'n kan aiawhin a rawn tuar ta a. Sual man chu thihna a ni si a tia Pathianin thih a phut a. A thinlung lamin thawi a duh vangin keimahni kan thih ve a, kan thisen kan hlan chuan van kan kai dawn si lo va. Biram no hmel hem lo a ngai a, maw sualna nei lo ni ngai, sualna nei lo ni ngai a, amah chuan maw awmdan pahnihin remin amah a an luang hmun, infin lovin thianghlimin famkim an awm dun tia Hlasiamtu ina Christian hlabu ah pawh lo ziak ang khan Lal Isua kha maw keimahni ang bawka Hebrai ziaktu chuan keimahni ang bawka thlemna te pawh tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e tih vangin beram no hmel hem lo Pathian beram no khawvel sual kalpuitu tur saw ti Baptist tu Johana pawn thupuanah phei chuan leilung pian tir ata beram no talh tawh a ti ni chuvang chuan he kan chhandamna pa thinlung ami hi a nghet em em a ni tih hi hriat hmasak phawt a tha a, chu khawngaihna taka chu helaia Petera lehkha thawn a maw? Ani chuan a khawngaihna nasa tak ang zelin mitthi zing ata Isua Krista thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a rawn ti ta a ni. Chu Isua Krista mi mihring zawng zawng hi khawvela piang tawh zawng zawng hi heti hianin heti hianin kan kal vek a, chuan Hetah kan piang a, maw kan piang a, kan kal a, kan kal a chuan kan thih hun kha a inang lo ta a ni. Hetah kan piang a, hetah kan kal a, hetah a then chu an thi har deuh a, maw hetah kan piang a, hetah kan kal zel a, kan nun kan hmang a chuan a then chu an thi har leh deuh a, a then chu an thi hma deuh a. Tiang khan chuan mahse thihna he vaivut a siam i nia, vaivut ah vek i kir leh tur a nia tih he kan lei taksa hi chu thi tur a siam a ni tawh ta a nih chu Eden bawhchhiatna avangin Korinth Rom bunga chang 12 ah Mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a, chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a ti ni. Chuvang chuan thihna Pathian original design ni lovah khan Eden bawhchhiatna sual tur fan chhuah taksa a cheng kan nih tak avang hian. Chu chu enga tinge i sawi theih min ti ta ula thlarau kan ni Pathian in a anpui mihring chu maw ama hnuai deuh chauha siam kan nia Lucifer hi Pathian in a ama hnuai deuh chauha siam amaw hi min ti tir a Mizo te pawh min la bum tluang zel a tam tak chu nimahsela ama hnuai deuh chauha siam chu mihring te hi kan ni tih hriat tur thlarau rilru taksa neiin min siam a Kan nihna dik tak chu thlarau kan ni. Amah anpui a min siamna pawh thlarau a nia Pathian chu. Johana bung li chang 24 ah Pathian chu thlarau a ni tih kan hmu a. Chuvang chuan mihringte hi thlarau kan ni. Rilru ngaihtuahna niin hei kan lei taksa ah hian kan lo cheng a ni. Avatar movie te pawh hi ka hre chhuak thin maw? Planet dangah an va kal a, an consciousness zawng zawng kha an avatar taksa ah khan an han sawn ta hetiang deuh khan maw? Nakinah pawh van taksa kan la sin dawn. Hei hi chu hlum bel a tia Bible chuan kan taksa hi hlum bel a tia. Chu hlum belah chuan chatuan nunna Isua hi kan kawl ta nih chu. Ringtute hian Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw? Tichuan mi zawng zawng hi an piang a, kan piang a, kan thi vek Mohammed-a pawh a thi. Maw? Prophet Mohammed-a I am the prophet of truth a ti. Gautama Buddha pawh a thi. I am the seeker of truth a ti. Maw? Thutak zawngtu ka ni, thutak zawlnei ka ni te an lo intia mahse Lal Isua keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah kal lo chu tumah pa hnen an thleng lo vang a ti a. Chuvang chuanin helaiah hian mi zawng zawng hi kan thi vek a, a tawpah kan thi vek dawn, kan taksa hi thi vek dawn mahse thi ve lo tur thlarau kan nih avangin chatuan mi kan nia. Chu zawka chu kan lei taksa thih huna kan kalna tur zawka hi chanchin tha hril a ngai ta nih chu. Mi mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm ang a ti ni. Chuvang chuan chuvang chuan Pathian khawngaihna kan sawi lang dawn a, maw rorelna tih lai te hi kan ziak lawk anga hriat ka theihnghilh loh nan. Chuan mi kan thi vekah chuan helai thihna thihna lim kawr kha ni ta se, thihna lim kawr kha ni ta se, hemi a kan thi veka tumah hi maw helaia tho leh hi kan awm lo a ni. Tho leh awm chhun chu Isua Krista chiah hi ni ta a ni. Maw Isua Krista chiah hi nia thih nupia lam ram a Thawhlehna tem awm chhun chu Lal Isua Krista chiah hi ni ta a ni. A thawhlehna zawk maw, a thawhlehna zawk avang hian keimahni ringtute ah hian beiseina nung min hrinsak leh a, beiseina nung min siamsak leh a ni tih hi kan vaiin hre ta ila zanin ah hian. Chu beiseina nung a chu engtin nge kan lo neih thei ang tih hi zanin ah Pathian khawiin a eng ah tih lanin a awm dawn a ni. Tichuan, mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm ang a tia. Chuan Bible ah bawk maw Pathian chhungte ah chuan rorelna chu tan a hun tawh si a ti nih chu maw Pathian chhungte nen mi thianghlim te nen tual khat kan nih tawh vangin keimahni ah hian rorelna tan a hun tawh ti nih chu. Rorelna tan chu vawiinah hian a hun tawh a, Chu chu engtin nge kan lo nei ang chu rorelna chu? Thlarau Thianghlim lo thlen hma khan Lal Isua pawh a thi a tho leh tawh a vana chhoh hma khan ka kal in tan a tha e maw? Ka kal in tan a tha e ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah lo kal dawn si lo maw? Ka kal loh chuan thlamuantu chu in hnenah lo kal dawn si lo. Ani chu a lo thlen hunah maw sual thu sual thu ah te felna thu ah te rorel thu ah te khawvel an thiam lo hriat tir ang rawn ti chiah ta nih chu khawvel tih ah khan nangma hming dah teh nangmah khan in chan chin teh sual thu ah Pathian lakah thiam lo i chang dawn thlarau thianghlim hnathawh tur a ni fel i in tihna thu ah Pathian lakah thiam lo i a chan tir leh dawn che chu thlarau thianghlim in a hriat tir dawn che rorelna thu ah thiam lo i chang leh dawn maw Thlarau Thianghlim zarah chumi piahah chuan thiam kan channa turin Isua Krista chu tho leh tih lai te hi pawimawh ta a ni. Kan thiam channa tura tho leh Pa thinlunga kan thiam channa tura tho leh Krista hi vawiinah hian ringin ke kan pen a, nitin hun leh ni kan hmang ta, kan chhiar ta ni tih lai te hi kan rilru awm ta se. Chumi chung chuan chu rinna, chu beiseina nung nei chung chuan Eng pawh kha thawh theih ta a ni. Electrician a nih theih a, maw engkim a nih theih maw? Chumi nen chuan khawvel hi lo hmachhawn rawh tiin beiseina nung amah a kan neih theih nan ti ni ta a ni. Tichuan chu rorelna chu a nih leh engtin nge keimahni Pathian chhungte ah chuan tan dan tur chu tiin zainah hian han sawi lut dawn ta ila. Beiseina nung hmu tur hian rorel saka kan awm a ngai tlat mai ni. Chu chu Thlarau Thianghlim zarah kan nei thei a, chu chu engtin nge niang le? Maw, nimin kan ta ni tawh lo a, naktuk kan ta la ni lo va, nichina kan sawi ang khan kan hun neih chhun chu tun hun hi ni ta ni. Zu in nan nimin a hun tawh lo a, naktuk a la hun bawk si lo va, zu in nan chuan vawiin bawk. Chuan Lal Isua nena len dun nan nimin a awk kan ta ni tawh lo, naktuk kan ta la ni bawk si lo, Isua nena len dun na atan pawn vawiin chiah lo tawk a nih chu. Amah ber khan Mathaia bungruk cang 34 ah khan atu ka tan lungkham su u rawn ti chiah nih chu. A hma khan taksa thu ah te silhfen thu ah te engati nge in lungkham ni vana hei chung leng sava te hi en rawh u ti maw la an kai lo bun at hek lo a ti mahse in pa vana mi chuan a chawm asin a ti maw Chung ho ai chuan in hlu zawk lo em ni ti nih chu chawng zawng ai in hlu zawk in kan in hria em? Aw, kan hlu deuh a ni tiraw? Chawng zawng hian thlarau an neih ka hre lo va, mahse mihring te chu thlarau kan ni. Maw, thlarau kan nei, thlarau kan ni tih hi sawi dan tur dik a nia. Chuvang chuan Amah ringtute, Lal Isua Krista nunna neitute hi Pathian tan chuan kan hlut dan tur chu ngaihtuah thiam mai rawh. Van boruak zaute, khawvel thil siam zawng zawng atang hian Pathian ropui zia lang a, a awmzia pawh heng hian an hriat tir a ni a ti rawm bung khatah phei chuan. Maw, thil siamah chuan a lang a ni, chuvangin chhuan lam tur reng an nei lo a ti. Amah ring duh lo tute, atheist kan tih te pawh niang. Maw, Pathian awm ka ring lo, min chhang lo ka tawngtaina, an duh duh an an han down an han upload a, a duh duh sawina duh duh dilna a ni lova tawngtai hi, tawngtai hi inngaitlawm a Lalpa hma a kunna a ni. Maw, Lalpa hma a tlawm thin te chu kan mihringpui te hma pawh kan tlawm thin. Tih hi kan rilru a awm leh phawt sela. Tichuan chu rorelna chu engtin nge tun hun chiah ka ka hun neih chhun a nih si chuan, tun hun chiah vawiin chiah ka ta nih si chuan vawiin ah enge ka tih maw? Tunah Sairangah Chihmui te pawh ti ta ila train station a rawn awm ta a ni. I mihring Mizo tawng chuan rel kan ti mai a, rel hi chu kawng rail hi chu a kawng a ni ta, sap tawng chuan keini sap ho hi chuan rail kan tia maw? Chuan mahse Mizo tawng chuan rel a ni ta a nih chu. Rel chu rawn lut ta a ni maw? Rel a rawn lut ta a nih leh chu rel rawn lut ah chuan khulai vel bawr a train station vel bawr ah khuan i order hotel awm ngei ngei ngai em? Ngai em? Mi chhang rawh u. Umm a ngai a ni. A nih leh chu order hotel a neitu nu nge Chu order khulai train station a order hotel neitu nu in nge Pathian hnaih in rin Synod book room a thawk in Pathian hnaih awlsamna mahni eizawnna a Pathian hnaih awlsamna thlan kha pawimawh ta ni maw chutah chuan a nih leh vawiin chiah kan neih si chuan vawiin ah hian thlemna engemaw rawn kal ta ni Example ah zu in chakna te maw zu chakna lo kal ta inpui tur pawn awm mai a ni tiraw zu chakna lo kal a rilru ngaihtuahna ah a rawn awm hmasa a a chakna zawk a kha rawn kal hmasa a ni. Zu in nge hmasa a in chakna kan tih chuan a in chakna a ni tlat mai a ni maw drugs tih nge hmasa drugs tih chakna kan tih chuan a chakna hmasa Sex hman nge hmasa? Sex hman chakna kan tih chuan a chakna kha rawn awm hmasa tlat mai a ni. Marka bung sarih chang 21 ah len lawk ila, kawchhunga mi mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual ti lo chhuak si thin a tih tak a kha. Ngaihtuahna sual a rawn chhuah, a chakna bawlhhlawh a rawn chhuah chiah a, zu chakna a rawn chhuah chiah a, Thlarau Thianghlim in maw kan rilru ah ti lo tura inthlahrunna Maw kha zu chakna kha ti hlawhtling lo tura keimahni a hna rawn thawkin Philippi bung hnih chang 13 ah ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahni a thawktu chu Pathian a ni si a tia aw nem dam diai palzam tham lek a ni thin. Chakna i neih chiah a hei chu i tih chi ni tawh lo ve tih Maw, ngaihtuahna sual ti puitling lo tura nangmah hnathawktu kha Thlarau Thianghlim a nia. Chumi hun taka Lalpa i thu ang zawk ni rawh se. Maw Thlarau Thianghlim Lalpa thu ang zel zawka maw i thu ni rawh se ti a mahni inphatsanna ah hian mahni chakna Tihchawhna te pawh ti ta ila, tihchawhna, mahni chakna tihchawhna, maw inphatsanna te pawh ti ta ila, maw Isua hminga inphatsanna te pawh ti ta ila, chumi ah chuan kha hun leh hmunah khan Lal Isua Krista Kraws-a Kalvari-ah kha i ngaihtuahna sual, i mihring hluizia, Lal Isua Krista Kraws a khen beh i nih tawhna taka kha, kha hun leh hmunah khan i va chang fiah tihna a ni. Chutah chuan engtin nge Rom bungruk chuan min hrilh kan tih chuan, Krista chu mitthi zinga ta kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo a ti. Thihna ina a chunga thu a neih tawh lohna tho leh Krista nun kan tih a kha nangmah ah a rawn nung dawn ta mi kha hun leh hmunah khan. Kraws thihna chang fiahtu, Kraws thihna, Lal Isua Krista thihna ah chuan ka thi ve a ni tia mahni inphatsan a mahni chakna inkalsan tute hnenah tho leh nun pek min tiam a kha vawiin ah hian chu tho leh nun chu A ringtute hnenah, amah ringtute hnenah, nitin Kraws pu duh a, amah zui duhtute hnenah engpuang thin a, tho leh Krista nun chuan min kal tlang a. Chutah chuan keimahni mihring atanga chhuak beiseina ni tawh lo, van atanga lo chhuk, Keimahni chhungril a rawn cheng ta Thlarau Thianghlim zawk hian beiseina nung hmu turin Pa thinlunga min han hrin leh tawhna kha a takin he leiah hian van nun kan chen a, kan pawt thla thin ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu Isua Krista tho leh Krista nunna zawka chu vawiinah hian i nunna a ni ti Kolosa bung thum chang thumah in thi tawh a a ti khawnge kan thi tawh a ti Kalvari Cross ah khan kan mihring hlui nihna sual zawng zawng, vawiina kan ngaihtuahna sual te, kan chakna bawlhhlawh leh nakkina kan la ngaihtuah leh tur chakna bawlhhlawh chi hrang hrang hi Pathianin a thi tawh, Kalvari Cross ah ka fapa ah ka kheng bet tawh a ti a, chu chu ringa vawiina nitina nung tur hi kan nia, chumi ringa nitina mahni inphatsanna a kan lut a nih ngai chuan Tho leh Krista nun lo chu Krista chu mitthi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo a tih avangin lawm Upa Sanglianthanga'n ringtu tan thihna a awm ve tawh lo, Lalpa chu minung Pathian a ni si lo tihna chhan ringtu tan thihna a awm ve tawh lo tihna chu he kan lei taksa hi chu maw Lo awng rawp telh telh mahse la thi dawn a, vaivut a siam a nia chatuan mi kan ni lova kan taksa hi. Mahse kan thlarau zawk a hi boralna a lut dawn lo, tho leh Krista nunna neitute tan chuan kan thlarau hi boralna ah chatuan hrem hmunah engtikah mah tlak a tlak a rem tawh lo hrim hrim. Van business kan ni tawh dawn chu Krista thihna tawmpui a mahni inphatsantute chu chumi hunah taka kha khalai i thu ni rawh se tihah khan khami hun lai taka i thu ni rawh se i tihna a nangman thiam loh i chan tawhna zawk i chan fiahna kha tuna Pathian chhungte hnenah rorelna chu ṭan a hun tawh a tih taka kha ni. Vawiinah hian thiam chan lawkna Krista kan nei a ngai. Zirlai kan ni ta a example ah Kan exam result naktuk a chhuak dawn a vawiin ah a rukin kan sarin nang chu i pass ania aw lo lungngai suh ti ta che sela maw? Engtin nge kan rilru ngaihtuahna chu awm ang naktuk lo thlen hlan kha kan nghak hlel zawk ang ti rawh u result chhuah ni kha maw? A result kha pass a ni tih kha hre lawk tlat mai ni. Chu chu ni vawiin a kan buaipui hi ni. Thiamchan lawkna Isua Krista ah he kan dam chhung la la hian Beiseina nung min pe ni Thlarau Thianghlim hian maw hla siamtu in nakinah pawh ban hla tan sai la thain ka hria. Rorelna lo thleng tur ka hlau lawng thiam chan lawkna ka neih vangin. Tunge ka Lalpa hmaah min hek ang, a ta ka ni, ka ta a ni si a lo ti. Chuvang chuan maw, vawiinah hian rorel sakin i awm em? Thlarau Thianghlimin i sualna thu ah khan thiam lo a chantir che em? Chumi piahah chuan i felna Krista ah, i thiam channa Krista a hmuhtir che em? Thlarau Thianghlim chuan maw, i bawlhhlawh zia a hriattir che eng a mahse, Thlarau Thianghlim hnathawh leh hnathawh loh Enna tha ber, tehna tha ber chu a tawpa Isua Krista hi a goal ngei ngei. Lal Isua Krista thlarau goal lo zawng chu zirtirna dik lo an ni tih hi kan pawm thiam a ngai. Vana van tirhkoh pawh lo chhuk sela a ti Galatia bung khatah khan tirhkoh Paulan kan chanchin tha hrilh cheu ni lo kha chu van ata van tirhkoh pawh lo chhukin rawn hrilh cheu sela chanchin tha dang rawn hrilh cheu ni sela an chhe dawngin awm rawh se ti hmiah mai a ni. Chuvang chuan he Calvary Cross chanchin kan hrilh thin bak chanchin tha mihring tan a awm lo va, Pathian hi thu a thlun tharna Krista bak hi chanchin tha dang puan tur a awm lo va. He chanchin tha hi lawm kan van kaina chu. He chanchin tha hi lawm kan thiam chan lawkna rorel saka kan awm a thiam chan lawkna kan lo neihna chu Van kai nun ka nei tawh a ni tih inhriatna nung chu Thlarau Thianghlim zarah chu beiseina nung chu kan nei thei vawiinah hian mahni inphatsanna hmangin Lal Isua Krista thihna ṭawmpuina hmangin kan nei thei a ni tih hi zaninah kan zavai hnenah Lalpa Thlarau Thianghlim in sawi a dun ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Umm. Kan ban hla tan khami ka lo thlang ta ila. Pi Champui kha ka tawngtai tawh bawk a, duh tawk mai la maw? Umm.